Mani mishing puita kan hmangai hian pathian kan hmangai alo ni. An ron chunjom le meitak lo awangin voice record vel kalo tivek to sia. Karon da mayange. Episode 1 in la en lawani chuan comment a hian a link a omang. Coiling Dragon na warrior le mage te cultivation reng chungchang kan hrilhfiah lokang. Warrior le mage danglam na toy te han soi ma sa ila. Warrior te chu taksa chakna le betel chi mang thin an nia. Nei chil taka in pe na close combat a an chak bik hle ani. Mage te ve thungi ro chu tharau chakna spiritual power manga element sang sang thunun theitu an nia. Hlataka tanga magic manga mi be thin an ni. Tichuan cultivation level into dan chu hetiang hi ani. Mortal machine thi thei level rank 1 atanga rank 9 da hian warrior le mage an rank into da 9 ang renga level 10 sen level an lu atangin mage le warrior te hi an kaldana in zom mars ta thungani. Tichuan level sang sang te chu face lia thenania. Face 1 hi mortal level ti ania. Rank 1 atanga rank 3 hi junior bultan lim sipai satlia level ania. Rank 4 atanga rank 6 hi intermediate taksa le magic na sa zoka thunun thei to te ania. Rank 7 atanga rank 9 hi senior machine pa ngai zinga michung chuang tak sipai rual tan po ne rual lo te anni. Tichuan phase 2 hi same level ania rank number 10 anni. Anni hi immortal ania. Bodoka po an thlok thei to bokani. Khovel dan law of nature an zirtan thin. Tichuan phase 3 chu deity level gods te ania. He level a hian warrior le mage inrina abo to a law shet thiam na comprehension mangin an rank an up thin. God hi chilia an then le a. Aniam ber chu demigod law sang sang zinga profound mystery pakhat hrethiam to tu an nia. Adot lia chuan god an oma mystery zat ve aya tam hrethiam to te an ni. Tichuan apathumna hian high god law pakhata mystery om song song hrethiam vek tu an ni ve le a. Chuan apalina hian paragon high god zinga mystery zong zong hriat baka belbom feels vek thei khopa fing chung chuang an ni. Tichuan phase 4 hi ultimate level sovereign ania hi level sang berania. Khovel thunun thei an nia deity god level pel to te an ni. Tichuan rank 10 sen level chungchang kha han soi chiang le lokila. Sen level rank 10 an thlen hnuwa warrior le mage te kong ni hi in mars kan ti chan chu an pani hian chakle zol turin law of nature profound mysteries of loss zir chiang turin bulan tan ve ve ani. Kan hriat thiam ol samchok nan mortal level 1 tang level 9 a chuan warrior in betel chi an hmanga mage in spiritual power mangin elemental spells an hmang thung an pani hian manra sang hlak an hmangani. Tichuan level 10 an thlena sen level an ni chuan he an manra sang pani hi apoimo ber to lo chakna tak tak chu khovel siam tu dan art win fire le thilji sang sang hriat thiam na comprehension of loss ani to ani. Warrior point khovel dan a hriat thiam ma chuan sen an thleng thei lo ani. Mage po chu tiang pok chuan ani ve pok. Tichuan mage level 1 tanga level 9 te chuan taksa chak lo tak an neya ne ol sam tak an ni thri a se sen level an thlen hnu chuan sen level elemental energy khan an taksa alo ti chak bel to awangin warrior det lu kherlo ma se an taksa a chak to hle ani. Tichuan sen warrior le sen mage te chu boru ka an thlok thei to a an speed po an thluk tok hle bokani. Toy fel takin sen level an thlen ma chuan chak chhau zel tura an be dan na sanga sen level 10 an thlen hnuwa ero chuan khovel ro rel na dan loss of nature mangin an level chu an up to thin ani. Episode masa akan hmu to ang khan Linley Barukhi Baruk clan tlucheto ami ania. An clan ming than na cheto chu siam that le adu ani. Api le pu te chen na hmuna alu lai hian Coiling Dragon ring pakhat a hmu chuaka. Chuta chuan legendary mage Doring Coward tharau a omani. Doring chuan Linley hian magic lama talent maktak anei ti a hre chuaka. Abik takin art le win element a anei ani ti a hria. Mage ro pui tak ani theina zirtir atum ta ani. Kumtam tak training anei hnuwa Linley hian Shadow Mouse Bebe nen
soul contract an siama ani chu a thian rin om tak ani ta ani chumi hnuah Yulan continent a magic academy ro pui ber arms academia entrance exam a pass le a chu hriat chuan Linley pa chu alom hle Linley pa chuan lekha a thona ta chuan Linley chu arms academia lu ringot chu hlotlin na tak alani lo ti a hriat non tirani zirlai dangte aya mage chakni adu chuan anni aya na sa a training alamamo ti a hrilani Linley chuan arms academia thlen chuan ro puya ti hlea hi arms academia nia mage tan academy ro pui berania school ro pui tak mithiam tak hlirin an khatani ma se school tam tak ang bokin zirlai chapo tak midang ti buai ching em an om ve bok chutiang zinga pakhat chu tlangwal samsen ranani lalram pakhata an hruai tu fapa ania ani na chu chuangin a chapo hle zirlai dang chu alo ti buai ngala Linley chuan chu hmu chut androl ngal fata alo danga reivak lo anin hial hnuwa an academy chunga insur khaptat ani awangin ran chuan kalson mailo chu ti theidanga nei lo academy lian tak dang ang bukin zirlai zongjong chu dormitory an omvek angai ani chu hostela room angkha ani mayang chu room tina hian zirlai pali an om theya Linley roommate ma saber chu yalania yel hi tual chunga mi hosatak ani awangin dorm chunga thil om zongjong deuh tho chu a furniture le bungro man to tak mangin a thak vek ani yel chuan kumtam tak chung chu ta chuan an om angai mai thei ti asoya a chan chu zirlai ten arms academy an zirzo main level 6 mes an thlen angai ani chu thua hre chuan Linley chu a buai ru hlea kumtam tak zirna man pek chu apa tan chuan a harsa hle don ti a hria ma se grandpa doring power chuan a thlamuana a kai hruina in kumso po tinglova Linley chu azir chuak nge yang ti a ringtlatani yel po hi mihlim theile fiam thudu takania magic azirba ka hian me chemel tha tak ta hip adu awangin a hmel angai poimo hle bokani reivak lawa chuan an roommate tur midang Zorsa water element mage chu alo thleng ve ta Zors po hi chung ko hosatak atanga lo piang ani an in mu masak berna chuan Linley le yel te hne na thil pe hlutak ape ngala yel chu bruce moi tak ape ani Zors hian Linley chungchang hi alo hreto a chan chu baruklana legendary Dragon Blood Warriors chu angai san em thin wang ani Linley hi dual element mage ani awangin Zors chuan magic detection crystal apea chu panro danglambik ania engtiklai po magical power le tharau chakna spiritual power te theiani ahnua an roommate tur dang Reynolds Dunstan alo thleng vele ani hi apu in aron tha ani Reynolds hi Yulan Kingdom a warrior clan chakber pola tanglo piang fire element genius ania an palizinga chuan Reynolds hi athuak athol berni inalang ma se meeting him thei takania mi zongjong anui tir fo thin ani Jorsuan Reynolds anen ain thian thatnan thilpek Royal Lightning le tarapea chu thil maktakania chuan thucha athon kwal zungjung theiani ahnua yel chuan anin thian thanalom na atan zanri abo sai ve thunga ma se baby chuan ai chak to ema wangin an boi ta nuai mai Reynolds chuan baby chu anga event hlea mana tuma fire element spell engemaw zat amanga atopa chuan Linley chuan bebe chu a magical beast companion ani thu a hrilhfiah ta tuna chuan an pali chuan anin hria chian vek to awangin una angin khosak ho an tum ta ani yal chu a upa bera Zor chuan a dot ani Linley chuan a dot lea Reynolds chu an unau zinga no pangber ani don bebe po chu an unau zinga telve an rota an hlim tlang hle ti chuan atu kaloni chuan official taking class an tranta an zirlai ma saber chu win element magic ania zirlai zongjong zinga Linley le zirlai me chemhel thatak pakhat chawin win magic thunun dan an lan tir theiani reilote an zir tir tu chu alo thleng ta a hming chu tray ania win element mage saktak ania Arms Academy atanga zir chuak level 6 thleng to ani
win magic hi chakna maktak le mi beina na hlom takani awangin hriatlar ani thu a soihfiah an zirlai zirber tur chu win bait spell thiam ani win bait spell thiam tur chuan mage chuan spell a siam angaya win element a khol khom angai bok chubaka an pianzia a control angaya thlipui chaktak an siam angai bok ani zirtir tu tei chuan zilai mei chimhel thatak pakhat chu a technique entir turin atia a hming chu dilia ani a talent danglam tak awangin avai khatrain a hlotling takin spell chu a siam thei ngal meya a performance a hmu chuan teacher tei chuan dilia chu digzia unaw nu ani ti a hrenga chumi hnuat tei chuan zirlai zirtirin magic khovel chu a zau hlea top chin nei lo ani thu a soihfiah bok Arms Academy in semester tina class tournament an nei thin thu mi zongzong a hriat tir boka an chakna lan tir an du chuan class kalai lovin tournament a ani tura ni ati class an zo hnu chuan Linley chu academy hnunglama chuan akal ta a apa chu tuition man to tak awanga phurit siam adu lo wang le academia kumtam tak oma du lo awangin awin magic training masakber atum ta ani ma se kai chona dik tak pelovin doring cover chuan lungla khom turin a hrila chutianga ti lai chuan Linley chuan in show sa thoma hria chu tu dang ni lovin delia kha ani delia chuan aunaw pa aya chakni adu thu alo sei borbora a theina hi mi hmuwa hrilhfiah adu ani aunaw pa ain talent ane thazok ti lantira du bok a chan chu aunaw pa wanga hming thang ni adu lawani chu athu sei hriat nu chuan Linley chuan zana dik tak chu midang te pek ni lovin hlo chu angai ti alo sei ve boka aunaw pa tel lawa hlo chu adu tak ani chuan a theina hmang chawa a hrilhfiah angai ti a hril bok chumi hnu chuan Linley chu training turin a kir le a ahun zongzong deuh thaw chu training nan a hmang ta ani achang chuan a roommate nen hun an hmang hawa ma se angai poimo ber ero adang lam ngai lo academy atanga arang the ang bera zirzo adu awangin ni team training a nei thin ti chuan chu tianga na sataka training a nei tu chuan kum khatlai alo liam ta Linley hi official takin level 2 mage alo ni ta ani zirtir tu trai chuan arukin ahmason na chu alo hmureng to a Linley an ma son chakzia a hmu chuan mak ati hle Linley hi genius ati hialani chu wang chuan teacher trai chuan Linley chu win magic class io turin academy tournament tel turin a soma grand prize chu academia dormitory moi taka om theina hun rem chang ani ma se Linley chuan chu adu lawa tournament chu angai event lo ti a hril angai poimo ber chu training na sa takle arang the angbera zirzo mai ani chumi hnu chuan Arms Academy tournament chu rohman angin an tanta a mipui ma thu sei thiam tak judge chu tournament puang tu le host tu ani ta a match ma sabera chuan samsen ren le lito water element match te in be na ani don ani ati dan pa ngain ren chu chapo takin achea akhing pui chu a hmusit hle arel ruput mang chuan ial chu alo ti thin rim hle a ma se ren hi level 2 match ani to awangin anti theya tlem hle yelle midang te chuan Linley po in level 2 atheng to ti an thre chun tournament a lut turin an tia ren chu te a price lu tak chu dong turin an ti ani ma se Linley chuan tel chu adu lo le a match po chu en du lovin ngoi ringin arena a chhuwa sana a training na a kir le ta ani a tumber chu level 3 arang the angbela thlen kha alani reng ani Arms Academy azom hnuah Linley hian thil tu pakhat chaw aneya chu chakchoka omani ahun zongzong training nana ahman theinan intergrade tournament po askipa dilia point chu tiang bok chuan thutluk na alo siam ve bok achakna ti puna du awangin tournament ta hian atel du lawani heti la hian academia zirlai te inkara magic tournament chu official intran anita a George hian host na athoka he tournament hi atinuam hle in be masaber tur te chu fire mage Reynold Dunstan le water mage
lai to te an ni a zirlai te chu an phur hle a achan chu Reynolds hi mi talented takani a academia lu ma to hian level 1 mage training a zo to ani he khovela hian mage te hi level sang a in thena level 1 a chuan magical power alo piang to a ma se alang het lo hle a spell control po an la har sat hle level 2 a chuan magical power chu level 1 a in a stable to zoka amang tu chuan spell te chu awesome takin a control reng thei to bokani level 3 a chuan mage chuan a mental strength an rilu chakna hmangin magical power an khol khom theya level 4 atanga level 6 te chuan mental energy chu azum khomin magical stars a ati chang theiani level 7 le achung lam te chuan chung star te chu an zum khom le a star map an siam vele thei thunga chu chuan mage chakna sa takin ati pung theiani heti lai hian Linley hi level 2 mage alania level 3 thenga lu chil tumin a bei mek ani academy hnunglama hian master coward kai shoina hnuaya Linley hian level 3 then na tura thil poimo bulpui te chu uluk takin azir chianga heti lai ve hian Reynolds hian minute ni le achan ve chung chawin akhing pui chu awesome takin an he ani chu in bena saber azo hnu chuan ia chuan Reynolds chu afaka tournament champion ani ngei arin thua sei ma seran samsen fire me chuan anin biakna chu alo ria ren po hian champion ni adu awangin chu thu chuan ati thin rim hle ani tournament akal zela Reynolds le rende pani hian match tin maya chuan awesome takin hne an chang zela quarter final le semi final po Arsenal lian tham lowin an thunun hne hle atopa chun championship match nei hun alo thleng don ta in benan hnung ber chu fire match pani in kara ani don ani Reynolds hian fire magic amanga level 1 match ania ren ero chuan blue fire magic amang thunga a cultivation level dik tak chu hriat alani lo heti lai hian Linley chu alo la training chun zom zela level 3 thena chak lutuk awangin ai nor na sa hle ma se rei lo te level 3 thleng tura thil pon mo thiam tur chuan do thei angai ti a hre chuak ta man mo taka ti vut chuan ama so na tur ati khot lai me jok dona atak sa din hun po en kol tel angai bok ti a hre ta final match ma dormitoria kirle chuan Reynolds chuan in chuang takin akhing pui hne to zong te chu a sei chuaka George chuan ren chu level 2 match ani to thu a hriat non tira ma se Reynolds ero a boilo tak zetani yelin a thlopa wangin Reynolds chuan in ring tok takin ren chu har satna omlovin a hne don ti a soya a hnuwa ren le Reynolds te hi classmate ani thin thu aron lang le a ren hian fire element a hian talent le affinity danglam takanaya he wang hian akhing pui te tan chuan mi hlom takani ren hian fire magic athiam hle thunga ma se Reynolds chuan in do thiam na le a mental strength chu achung nung jok ni in angaya tournament champion ani ngei a ring tlatani chu ti lai chuan Linley chu ni khaddang training na satak anei hnuwa dormitoria chuan aron kir vele ta ai nor na sat em wangin a chaw hlea a thien te po be pe lovin khuma a bok thlopa rang takin amu hilta chudi jungpo chuan Reynolds chu final alu ti a hriat nu chuan Linley chuan anaw jok ani angina fuya trong vain du sakna aron hlan thama atuk zinga chuan championship match chu atopa chuan ain tran ta ani ia hian Reynolds alom pui turin zirlai tam tak a ko khoma ran hi mi chapo tak ni ma se ama thlop tu tam tak an om ve bok host ani angin George hi neutral takina oma finalist panite chu in be ma hian thu toy te sei turin a soma Reynolds chuan a fire magic mangin Arns Academy pum pui chu ati eng vek don ti in ring tok takin a soya aza king pui laka po ain sum don ti a sei bok ma seran hi chu tiang mi zia nei chu ani ve tlat lo ran chuan nui chungin a chang leta Reynolds ta thien te chu stretcher bot sei turin a hrila a chan chu Reynolds chu a chaklo dona wangin zon chu angai dona ni ati
chumi hnu chuan final match chu an tran ta a fighter pahnih hian fire attack chak tak tak mangin in beina an nei ngala ren hian fire material technique chu a mang ngala atira tangin advantage anei thei a beise ma se Reynolds thi indomi chung ko ming thang tak atanga lo piang ania match ni ma se a reflex chu warrior ang main achaka ren attack na piang de chu alo bum thei zelani Reynolds an counter attack na tura bot sei lai chuan ren chuan a ruah mana thup chu aron pho lang ta arena floor hoya chuan arukin magic abot sei to alo ni trap activate a Reynolds chu amanta Reynolds chu attack zuina sa hlea ma se Reynolds chu atal chuak theya hloling takin level 2 mesa aron kai sang bok mi pui out thom po aring tha hem hle tuna chon Reynolds a beile thun ani veta fire material a mang le a chuta chon art seckless mangin ren chu aman veta ani ren chu ache theilova hunrem chang thapera mu awangin Reynolds chuan in bena chu zo fel nge tumin ain bot seita ma se final attack ane ipa chuan ren chuan ain pe ti alo soya impact na chu atak tak ani ringin Reynolds chuan a bena chu ati top ngalani ma se van dui thla takin ren na thu sei chu referee emo mi puin an thretlat lo thil om dan chu mang tang kain ren chuan maktak main aron be thu ta chumi hnuah chuan ren hian level 3 a thleng to ti aron lang ta ani Reynolds chu mei a hlom tak mangin a hal chhun zom zela match top tur ani hnuah po a top du lo iel le George te chu an mang ang hlea an thin rim hle bok renan diklo taka a be awangin Reynolds chu na takin ain hliam ta ani iel chu a thin rim na sa hlea ren chu be me atum ma se George chuan lo danga ren chu hrema hnekin official te chuan in elna chakzoka an puang ta zoka ni George le iel te chuan hliam to Reynolds chu academia medical room a an kalpui ngala ren hian in chuang takin intergrade magic tournament a champion ani thu mipui da hriata chuan a puang ta ani heti la hian Linley chuan training chu ala chhun zom zelani a thorim na mang hian a topa chuan level 3 kai chhoh theina tura thilpoi mo ber chu a thiam ta ani chumi tlai chuan in na top nuwa Arms Academy chuan zirlai zong chungtan lomna party an bot saya music remote tak tak kara e tur tam tak le mi zong zong in hlim taka hunan man theina turin in tur tui tak taka ombok Linley chuan atopa chuan a thin de chu an do kana aron zom ve ta Reynolds ta beidong mel hmu chuan anaw chuan champion no more a hlo chok zo lo ti a hreta George le iel te chuan an thlamuana in bena chu hrilhfiah tak ni se chuan Reynolds chu champion dik tak ani nge yang ti in an soi atopa chuan result diklo chu theihila party chu nuam ti taka man ho mei chu an rel ta ani mi zong zong in party chu an nuam hle don nia an ngai lain ren chu anung zui tu pahni nen an do kan bula chuan an ron thlenga ren hian a tumper chu a chakna phaulan le tournament a chaklo Reynolds chu ron ti mol phole atumani hei hian Reynolds le a thian te chu ati thin rim hle rena kal thuilu tukta ka chuan a topa chuan Linley chu ain sum zo talova aron inrol ta a hlo nei lovin a hma ang bokin Linley chuan ren din hun chu ngai sak lovin mi zong zong ma re kangin a khik thal top maya ren chu a thin rim kher mai ma se Arms Academy chunga insual khapta ni awangin ren chuan Linley chu academy arena a official duel nei pui turin a challenge ani duel hi magic chau manga indo na ani anga indo thiamna dang engma man oi ani lawang ren hian level 3 thleng to ma se Linley hian hlona alan ti lova challenge chu apum halani an pathi chuan bet an siam hal boka a chaklo zokin gold coin za an choi don ani ma se iel chuan chu bet chu atlem lu tuk ti alo sei bet chu alo ti sanga
achak lo jok chuan gold coin sing khat apek angai ang atia chu thua thia chuan ren chu a hlau thong dewa ma se hnung zui tu ten Linley chu atan engma ani lawang ti an lo soi wangin in ring tok tharin ren chuan bet thar chu apom ta ani dual chu official in register ani a Linley te chuan party na hmun chu an chhuah san zui ngal bok ma se ren chu thindum nain ala khat renga ren chuan alung oilo na chu eitur le intur sem nula pakhat chunga alan tira intur no pakhat chu leya chuan avom ke veka Linley le rente an in beidona ni ti thuthang adar rual chuan academy chung mun sang sang atangin zirlai te chu insul en turin an kal khom ngala mipui tam jok chu ran thlop turin an lo kalani chuti lai chuan el George le Reynolds te chu Linley thlop turin an lo kal ve bok Linley theina muchak em dilia point aron en ve ani mage free and call na hnuai official takin duel chu an tran ta a ren hian blue fire magic amana wangin atira tangin fire technique chak tak mangin na sa takin Linley chu a attack ngala Linley chun changlet ngal watin awin magic mangin a bailet ve ngalani ma se ren chuan a be chun zom zela chuti lai tak chuan Linley chuan dual element mage ani ti a pholang ta art magic mangin defensive barrier asiama ain veng bok hetiang bei sei lo tak a theina wang hian ren chu among ang ru hlea ma se in ngai tu boy lowin a attack chun zom zelani ma se chu chu atana ti sualian takani Linley tan bele theina hun rem chang a peta zo kani ma se Linley chon khongai na alan tira ren chu in pituri na hrila ma se Reynolds nen anin beilai ang bokin ren hian trick bol hlo tak tak mangin hne na chan le atumani anung lama tanga beile na tur aruka abot sei line in pe ang mai na om le a ma se vani thla takin Linley chu ain ring renga art magic mangin hlo tling takin ain veng theiani chumi hnuwa earthquake magic chu a stone break technique nen azom khoma chim mang chuan beile tin ren chu hnein Reynolds achunga athil ti man phuba chu alata ani mipui chu Linley minglamin an out chuak ngala an ngai sang hlom hle dilia po hian Linley hi athiam hle ti apomani ma seren nungzui tu te chuan result chu pom harsa an ti hlea an seidan chuan Linley hian ren hin he ma se academia kum thumna zirlai chakber digzi chu a hne thengai lo wangan lo ti bet an nei danang chuan ren hian du thang tur danga nei lawa Linley hne na coin sing khat a hlan ta ani duel an zo chuan Linley el George le Reynolds te chuan lomna hun manan tum le ta a el a sakor to lai lir moi tak mang chuan Fenley City a an kal ta ani chuta chuan el chuan Linley hne na loman paisa zongjong omna magic crystal card a pe a sum tam tak adona wangin Linley chuan a thenda chu cho ei puya duwa ma se el chuan chu arem tilo an zinga hausaber ani angin a thende zongjong e man chu ama ngei pek atum tatani an kalma sakna tur chu sculpture hall an ti chu exhibition building hming thang tak lungmanga milem kermoi tak tak ne na khat omna ani he hall hi legendary master Paul hming choya sakani Reynolds tan chu hria chun a phur hlea a chan chu a hmain a pu hne na tangin master Paul selem ziak pakhat chu gold coin makta duai tam takin an thal ti alo hre to ani tin sculpture hall chu museum mai ni lovin artist ten an mani ko chuak le lam le hral na hmunatan an hmangani ti an hrebok sculpture pakhat chu thilwang taka tanga siam ani a quality thatak anei chuan aman chu gold coin makta duai tam tak manatling thei ani ma se sculpture man to berber te chu master Paul siam do vekani a ani hi history a sculptor thiam le ro pui bertia hriat ani revak lo hnuwa Linley le a thien te chu sculpture hall chu an thleng ta a hall chunga chuan master cover chuan lungmanga siam milem moi tak apung hnuwa aron lang hala kumsang tam takal tak khan
Master Paul chu alo hre to ti alo lang ta ani ial hian he mun hi voi tam tak alo tlo to awangin exhibition a hian mi zongjong a kai hruaya exhibition hall ma sabera milem te chu regular display piece chau ani thua sei fia bok adu apeng in oxana tel lovin direct in anlei thei ani atam jok chu gold coin sing khatman chau ani chumi hnu chuan ial chuan a thian te zongjong chu master gallery a hruai ta a hall ma sa anglo takin chuta sculpture zongjong chu master sculptor lar tak tak te siam ani awangin an quality le man po asang zok le atopa chuan Grandmaster gallery a chuan an lut ta chuta chuan milem dem te chau an pho langa ma se pakha zel chu masterpiece dik tak ani kumsang tam tak aliam hnuwa po milem chu a thafam kimin ala lang moi renga chu wang chun atam jok chu gold coin makta doi tam tak manani Linley chuan makati in ro puya ti hlea atan chuan chung milem zongjong chu nung ang mai na langa tharau nei ve ang mai na hmu ani an turan zo hnu chuan chuak turin ain buat sei ta an kalma chuan Linley chuan a hmel hriat pakhat a hmuwa a pian na khuwa atanga lokal uncle hillman kha ani Linley chuan a thian te chu ama hmutura a kal lai chuan lova chok ma sa turina tia chu tianga rei tak anin hmu to lo hnu chuan uncle hillman chuan Linley a hmu chu alom hlea chanchin tha engmo zat a ran keng tel bok Linley unau pa Horton chuan a topa chuan Dragon Blood concentration mamo chu a thleng ta ani ti a hrila chumi awang chuan apa chuan Horton chu weather tetana academy thaber Obrian academy hming thang taka tir atuma lo ni an pa chuan a chuang hle ti a hrila a chan chu a fapa te pahni hian malam hun eng tak an nei wang ani pakha chu Dragon Blood warrior alani anga pakha jok chu Arms Academia mage chak tak alani ang ti asoi thina tia anin biak lai chuan Linley chuan uncle hillman to lai yer chunga milem pakha ta hmuwa apa milem du berani uncle hillman chun khopuya lilam turin alo king ti asoi fia a chan chu achiang Arms Academy le Orbian Academia Zirman hi atau hlea an chung ko chun sum an mamo tam em wang ani van doi khal takin auction staff te chuan sculpture hi an enfia lilam na atana quality standard mamo atin lo thuan sei sculpture chu an hnol lo ni a uncle hillman chu aril ru an na hle ani a chung te din huna har sa ji a hmu chuan Linley chuan uncle hillman hne na ain pe na atanga adon gold coin sing kha chu a peta a he paisa hi academia magic competition manga a hlo chu ani thu a sei bok uncle hillman chu alom hlea chu paisa chu kumhni chung a unau pa Horton a zirna sen so atan atok ani alom em awangin Linley chu akua a fo phiala atnuwa Linley chu Arms Academy akir le ta a master cover chuan Linley an gold coin sing kha chu awesome taka a perfect chu poi ati hlea ma se Linley chuan thinnu takin a changa mi insum engzat po nei se chung kotana man the ani lo chuan omzia anei lo ti asoi ani hemin hu hian Linley chu kumthumna tournament final entry na kala a chan chu academy number 1 tia hriat Dilei unau pa digzi che danvel mu adu wangani Dilia chuan digzi hi academy kumthum zirlai jinga number 1 nia ngai ni ma se aking puitur po hi achak hle a ngai tha mai me chi ani lo ti asai digzi king pui zon po hi Linley ang bokin dual element mage alo nia ti chuan in bena chu an tan ngalani zon chuan art lab win magic mangin attack anei ta ma se level 4 win mage ni to digzi chuan in bena chu athunun ne hle mipui kar atanga lo enin master cover chuan digzi chakna maktak chu angai sang hlea Linley hne na he in be na hi academia mithiam ro pui ber pakhat ne na tanga inzir the na hunram chang thatak ani thu asai Linley chuan uluk takin anin solai chu alo en renga dual element mage ani bok awangin zon anga ain ngaya digzi a beidan tur ngai to atuma aril ruwa chuan Linley hian earthquake magic chu win magic ne na tran koptirin attack anei ta ma se digzi chun olsam dakin win magic chu althununa Linley song to na po digzi hi achak lutuk ma se chu ti chungpo chuan Linley chuan
aban san du lawa art le win magic pati hi voi khat in som khom le turangin amit tha a stone storm technique chak tak chu aron pholang ta ani ma se dik ji chun olsen takin attack chu alo bum le a ji chu zone art technique a reivak lo tanga ma se win change mangin rong takin atlan chuak ta ani attack hi Linley suang tu na defense chu ati chhevek ani Linley chuan dikji chu ama ngein chu tianga a be ani chuan zone ang bok chun olsam takin atlom ngeyang ti hra chiang hle in dona tak taka chuan zone point chu tiang bok chuan alo beya a hne lawani chu hina nen chuan dikji chu official takin kum thumna zirlai tournament a champion ani ta ani master cover chuan dikji talent ro pui tak chu a fakhle in bena zo dikji chu ngoi rangin a farnu dilia bula chuan aron kala chu eitun pui asoma akal son pui ta ani chu ti lai chuan Linley chu ngoi rangin a thua dikji nen hian kuminang ani ti a hria chu ti rolin dikji hi a level a sang jok hle to ani midang zongin arena an chu san hnuwa po Linley chuan anin car in thona chu angai to chun zom zela chu chu mu chuan master cover chuan a thlamona dikji hi riru chakna danglam takneya piang ani awangin midang ain ma son chak jok ti chu thilom dan pangai ani thu a hrilhfiah dikji hian pian pui tharau chakna spiritual essence chungchang tak mipangai aya alet sombuk chuang jeta chaknei ani awangin arts academia genius bertura ngai ani chuti chungpo chuan Linley chuan thutiam hnet tak a siam ta a engtika em academia number 1 genius chu alani nge yang ti chu ta Linley chuan master cover chu a mental strength ipuna tur konga omem ti azota maktak main cover chuan a om ti a hril ama nge point in cultivate dan big alo siam to ti asoya chu lungker dan danglam tak fetches style ti ya hriat ani cover chuan kumsom chungin Linley hian he technique hi a thiam tak tak ani chuan dikji chu a hne thenge yang ti a hril mu nom kan ti ni chuan like le comment a khan han tang le so ula kan lo chun chom le thuai don nia min lo thir saka wangin lom thu ka soye